Zanina kan Pathian thuchah ngaihthlak tur chu Pathian thu awih hi a malsawm dawnna a ni tih kha a ni dawn a. Zoom lamah kha chuan a link ah khan aw program ah khanin ka rawn tarlang tawh a. Marawh chu khami hmu ve lo tan an sawi ve leh reng reng a ni e. Deuteronomy Bible a Tir atanga chhiar a bungana Deuteronomy bung 28. Deuteronomy bung 28 chang khat atang hian chang sawm zo zoin kan chhiar ange. Thu awi ni hlawhna an ti a ni. Thupuiah pawh khan thu awi ni hlawhna Tin, heti hi a lo la ni anga, Lalpa in Pathian awka chu ngun taka i ngaihthlak a, vawiina thu ka pek cheu a che u, thupek zawng zawng fimkhur taka inzawm chuan Lalpa in Pathian chuan khawvel hnam zawng zawnga chungnung berah a siam ang che u. Tin, Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan Heng malsawmna zawng zawng hi inchungah a lo awm ang a, a zui zel ang che u. Chhiar nawn lawk teng ti lai hi. Tin, Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan heng malsawmna zawng zawng hi inchungah a lo awm ang a, a zui zel ang che u. In lam leh ram lamah te chuan malsawmin in awm ang a, In ril a rah te, in lei rah te, in ran rual pung, in bawngpui leh in beram rual pung te chu malsawmin a awm ang. In bawm leh in chhang hmehna thleng te malsawmin a awm ang a, in chhuak vak te chu malsawmin in awm ang a, in lo hawng te pawh malsawmin in awm ang. In hmelma nangmahni beitute chu Lalpan a tihtlawmsak ang cheu a, a bei tur cheuin kawng khatah an lo lut ang a, kawng sarihah an tlanchhia ang. Hallelujah! Lalpan in buh in chungah te, in kut kawih zawng zawng chungah te malsawmna thu a pe ang a, Lalpa in Pathianin ram a pek cheuah chuan Mal a sawm ang che u. In hnena chhia a lo cham tawh angin Lalpa chuan ama tana hnam thianghlimah a ti nghet ang che u. Lalpain Pathian thupek te inzawm a, a kawng te inzawh phawt chuan Lalpain Pathian thupek te inzawm a, a kawng te inzawh phawt chuan tichuan khawvela hnam tinin Lalpa ta in nih an hria ang a. An hlau ang che u. Lalpana thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan malsawm rawh se. Zanina thuchah kan ngaihthlak tak tur chu ka sawi tak ang khan Pathian thu awi hi a malsawm dawnna a ni tih hi kan ngaithla dawn a ni. Pathian hianin a thu min pe a, Khawvela mihring zawng zawng hi Eden bawhchhiatna avangin thihna turin a min fan tawh avang leh sualina kan nu pum chhung atang renga min lo fan tawh avangin Pathian duh loh zawng hlira khawsa tura kan nun hi enge set lawk a lo ni tawh a nih chu. Chuvangin Pathian duh zawnga nung tur hian kha set lawk kalh zawng kal a ngai zawk a nih chu. Tichuan ka nun sualin min pai a, khawlohna din ka ni tiin nge Lal Davida chuan Psalm 51 changa chuan a lo sawi a. Psalm 58 chang thumah chuan misuak sualte chuan nu pum chhung atang reng a, Pathian laka thenin an awm a, an pian ve leh dawt thu sawiin an vak bo thin a ti a ni. Chutiang khawpa Setana mizia dawt te pa ni tih Johana Bungria chang 44 ah kan hmu a, dawt pa a ni a ti a. Chu dawt pa fa te kan lo nih takah chuanin a thlah kal zel, Adama thlah kal zel kha Setana zepu kan lo ni vek ta a nih chu. Chuvangin Pathianin chuta tanga malsawmna heta tira Pathianin Genesis-a engkim a siam a tha a tih em em ah khan engkim mai hi kawih her leh tum mek a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu leilung chunga Pathianin a thuneihna a pek chu mihring a anpui a siam te kan ni tlat mai a. A venga a enkawl turin Lalpan thu a pe a, mihring a enkawl tura mawhphurhna a pek nen an bawhchhiat tak avangin khawvel hi an chhe dawng a lo ni ta nih chu. Tichuan mihring mai ni lovin thil siam dang reng reng pawh an duh vang ni lovin rawmbung riata kan hmuh angin A awmtirtu awmtir avang zawkin an chhe dawngin an lo awm ta a. Genesis bung thum kan chhiar chuanin, Thei rai lo turin ei ta ni maw? tia Lalpa Pathian chuan nangmahni avangin leilung pawh hi an chhe dawng a lo ni a ti ta a ni. Chutiang chuan an chhia khanin khawvel pumpui mai kha Pathian an chhiain mihring bawhchhiatna avangin a lo tuam ta a nih chu. Tichuan chu an chhia chu thihna an chhia a ni. Nimahsela inchhung zawng zawng thihna an chhe rapthlak tak mai. Thu awi lohna leh bawhchhiatna avanga, Eden bawhchhiatna avanga mihring leh thil siam dang reng reng te tuamtu chu sut leh turin Lal Isua chu van atangin a rawn chhuk ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Christmas kan ti thin a kum tin hian. Krista lo kal chhanah hian kan chian hi van ngai em tiro. Mihring ina kan tih khaw loh tawh kha siam thar leh turin, din thar leh turin a rawn kal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Tichuan Lal Isua Krista chu a rawn kal a. Sual avanga mihring chuan chhe dawng kan lo ni a. Maw thihna an chhia chu kan kan chunga lo awm tak avang leh kan thlah kan ril rah lo piang tur zel te chungah pawh sual a piang an nih avangin thihna an chhian an chunga rorel avangin chumi sut tur chuan Lal Isua chuan chu an chhia chu ama chungah a rawn khum ta nih chu. Maw sual reng reng hre lo chu keimahni avangin sualah siam a lo ni ta a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Galatia kan chhiar chuanin an chhe dawng kraws ah chuan khen behin a awm a, tichuan thing a khai kan apiang chu an chhe dawng a ni tih a lo ni ta a. Lal Isua chungah chuan mihring leh khawvel pumpui an chhia chu Kalvari kraws chungah khan a chungah Bur bun a lo ni ta nih chu. A va rap thlak em tiro. Lal Isua in a Gethsemane huana a phurh tur kha an en thin, an ngaihtuah thin a, Pathian a ni si. Engkim a hmu lawk, a hre lawk vek a. Bible in a zawl nei te leh dan in a chungchang sawi zawng zawng chu a dai dik a ngai tih hria in mihring a nih ve bawk si avangin a huphurh em em a tlan thisen a ka far zawih zawih in Gethsemane huanah khan He tlanna leh chhandamna hna thawk tur hian a lo fight ve ni tih hi kan hriat a ngai. Awlsam takin chhandam i ni lo tih lo hria ang che. Lalpa in a man a pek hi a turu lutuk. Pathian mahni hre la maw mihring fapa a nih ve bawk avangin a huphurh em em a ni tih hi lo hria ang che. Engemaw Lalpan thi tura min ti a, ka zak kan ti engtin nge mi lo dawnsawn ang, mi lo hmusit lutuk ang tih dawnna ringawt pawh hian min lo thulh tir fo ve a ni tawh lo. Khat atang khan Lal Isuain a tawn tlang tur chu i hrethiam mai em? A ni tiro, keini tawn ve mai mai hi chu siper a ni sut kuak sa tawh a hling 2 khat kan rah ve hi hreawm kan lo ti ve mai mai a. A ni chuan a bupui a tawn asin. Kei leh nang atan a tawn tlang hi rapthlak lutuk. Ka zak i tih dawn apiangin saruak a i tan a khai khan a awm kha en en ang che. A duh apiangin an hmuh si tan diriam theih turin i damna tura man pek hi lo en ang che. A chhip reng ke ler thlengin dam lai reng awm lovin vuak thitlinin a awm a ti Bible chuan. Israel zia kan chhiar chuan amah kan duhna turin amah mawina reng awm lo ti nih chu. Kaunateu, kan damna tur atana Pathianin aman a pek hi Lal Isua hian a chiang ber a ni. Diriam leh chek sawlin a awm a, a zirtir kum thum a lo hrual tawh. Pathian thuruk leh Lalram thuruk te pawh a lo kawl tir a, mite hnenah chuan tehkhin thu chauh a thu a sawi lai a, an hnenah chuan Lalram Pathian Lalram thuruk te chu a kawl tir lai khan chungte chuan a mamawh lai takin an tlanchhiat chan vek a nih kha. Marka ziakah phei chuan pakhat phei chu a hrilhfen kalsanin saruak ngal ngatin a tlan chhia a ni. Chutiang khawp chuan Lal Isua kha an phat hneh a nih chu. Nimahselangin maw, Lal Isua Krista chuanin a man a pe tho tho a nih chu. Nangni hi thihsak tlakin ni lo a ti lo. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni rawngbunga chang riatin Pathianin a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misual kan la nih laia Krista chu kan ai thi avang khan a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Chu ai hmangaihna ril chu awm lo. Zawng zawng mah la i hmu lo ang ka unau. I damna tur atana Pathianin a man pek hi zaninah hian lo chhut ang che. Maw nun i neih theihna tur atana a tawrh hi lo chhut ang che. Chuvangin i man hi a to a ni tih zaninah hian hre rawh. I man hi a to a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. I man a tlawm lo. I nun tlan tura Lalpan a nun a pekna hi chhut fo ang che. Tichuan chu Kraws-a a thihna leh a thawh lehna zarah chuan keinin malsawmna kan lo chang thei ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Umm. A thu a kan hmuh chu ka thu in awi phawt chuan heng malsawmna te hi inchungah a awm ang a, a ti. Inchungah a awm ang tih awmzia chu a awm reng ang. Aw, awm zeuh zeuh ni lovin a awm reng dawn a, a dawt leh ah chuan a zui zel ang che u tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Lal Isua Krista i tana thi a tho leh i rin chuan Adama hnena Pathian ina a tira thuneihna peka kha i nei let tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Adama suala tluk hma dinhmunah khan Krista thihna leh thaw lehna zarah i chuang kai tawh tih lo hria ang che. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Lal Isua Krista ah chuan din thar i lo ni tawh a, thil siam thar i lo ni tawh a, Pathian fa a vuah i lo ni tawh a, chu fa a vuah chuan Krista ro a luah dawn a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista ro luah puitute kan ni asin zaninah hian. Chu chu kan nihna asin. Ro luahtu heir tih hi Hetah dictionary ah te kan en a, Oxford Advanced Dictionary kha ka neih kha a ni a. Tah chuanin one who has a right to another's property a ti. Midang ro chunga dikna chanvo nei hi ro luahtu chu a nih chu. A mak tiraw, Pathian ta zawng zawng hi Lal Isua Krista i rin ni la la khan i ta lo nei ve ta a nih chu. Tangka leh rangka chak hi ka ta a ni tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw engkim mai lei hausakna zawng zawng ram te engkim mai ran rual te pawh i Lalpa ta a ni. Amana mal a sawm chuan a duang hluah hluah a, amana an chhia lawh chuanin eng ang pawn thawk rim ila maw engah mah kan chan leh chuang lo. Chuvangin zaninah hian kan hriat tura chu Israel fate nun atang khan a chiang em em mai a, Pathian an belh chuan Lalpan in lamah leh ram lamah pawh mal a sawm a ni. Deuteronomy kan chhiar ang khan Solomon-a hun lai chuan chu chu vawr tawp kan hmu a, rangkachak a tam lutuk kha maw, tangka rua silver kan tih hi chu lungṭi lang lekin a hlu lo a nih chu. Kawng sira lungṭi lang mai maiah tangka rua te kha chuan ngai a ni. Rangkachak a tam em em a, kum khat a maw, Lal Solomon-a ina rangkachak regular maw fix a a dawn a nih chu, khami bak pawh kha tam tak a la dawng a ni. Mahse fix a dawn ringawt pawh talent 666 a ni. Talent khat hi kg 35 a ni. Chhut rawh le tikhan maw han han pun tir teh le turu tak a ni. Chu chu tunlai pawisa in han chhut leh ta ila billion engemaw zat hi a ni tawp mai a nih chu. Chu chu kum khata a dawn ringawt a ni. Chutiang chuan Lalpan Pathian thu an awih phawt chuan amah lal ber an nei a, Pathian dang an biak lo va, Lalpa tana an rinawm a, Pathian thupek an zawm chuan Pathianin mal a lo sawm a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Israel fate eng atan nge Lalpan a thlan kan tih chuan a ropui zia tarlan nan a ni. Mahse leng an mission ah khan a hnu zel a kan chhiar chuanin maw hnam dang Pathian ten ui rehsan tak avangin an chhian chunga awm ta zawk ta nih kha. Ka unautiu kan hmaah hian Deuteronomy bung 30 chang 19 inziak angin malsawmna leh an chhia dah Mahse malsawmna leh anchhia hmaah hian dah hmasak a nei a, chu chu nunna leh thihna a ni. Nunna chuan malsawmna a keng hrim hrim. Lalpa chu fak in awm rawh se. Nunna thlangtu chuan malsawmna a thlang a nih chu. Thihna thlangtu chuan anchhia hi a duh emaw duh lo maw a thlang tel tlat. Chuvangin chung pahnih chu lak chhan theih a ni lo. Pathian beltu tin chu nunna chu tunge? Lal Isua Krista i ni. Kei kawng leh thutak leng maw? Nunna ka ni a ti. Hallelujah. Evi leh Adama khan Eden huanah khan tlak cham an hre lo. Naktukah hian enge maw kan ei ang le tir an buai ngai lo hrim hrim. Thei rah kha a rah reng a, aw chi tam tak a awm a, duh tawk a ei tur a awm a ni. Tichuan saruakin an awm a ni, mahse Pathian ropuina in a thuam avang khan saruak an nih an hre lo. Umm. Ka unaute engati nge kan saruak zah maw hi kan zah tak, zahpui em em tak kan hre duh em? Pathian ropuina kan chang zo tawh lo. A ropuina khan bawhchhiatna avangin a kalsan a, chu chu saruaka kan inhriatna chhan pakhat a ni. Zahna kan khahna chhan. Lal Isuaina min thuam leh hian kan mawi leh thin, Lalpa chu fak ila rawh se. Kan huaisen leh thin a nih chu. Chuvangin Lal Isua chuan nun inneih nan tam taka inneih nan a lo kal ka ni a ti. Ka unaute chu nun tam chu e, he leiah ngei hian i tem thei tih hi ka hrilh duh che a ni. Zona bung sawm chang sawmah chuan nun in neih nan a ti. Number one ah chuan nun in neih nan tih chu Thlarau Thianghlim a ni. Thlarau Thianghlim min a neih chuan rawngbung riat changkua inziak angin amah chu tu pawh Krista Thlarau nei lo chu ama mi ni lo a ti tawp mai a. Tin Efesi bung li chang sawmthumah chuan Thlarau Thianghlim chu ti lungngai su, tlanna ni atan chuan amah chhinchhiah in awm kha a ti. Ringtute chhinchhiahna chu Thlarau Thianghlim a ni. Chuvain mi Lal Isua Krista a lal leh a chhandamtu a pum a, Pathian a rin a, a sualte a sim bawk chuan chu Thlarau Thianghlim chu a thlarauah a rawn cheng a, a siam thar a nih chu. Ka unaute aw tha famkim chu he leiah hianin la chen dawn lo mah ila kan tem lawk thei tih hi hria ang u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Thlarau Thianghlim chu kan thlarau a awm tawh chuan kan nung tawh a nih chu Lalpa ngaiah chuan minung a chhiar kan lo ni tawh a, chu mai pawh ni loin Pathian fa ah te min lo vuah ta a, Fa kan nih chuan roluahtu kan ni. A ta zawng zawng hi kan ta a ni. Thlarau lam malsawmsakna tinrengin mal min sawm tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Efesi bung khat chang thumah chuan, Tichuan kan Lalpa Isua Krista Pa leh Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian Krista Isua ah chuan Thlarau lam malsawmsakna tinrengin mal min sawm a. Hallelujah! Ka unau, Pathian chuan mal a sawm tawh che. Dawng rawh le. Dawngtu chuan pakhatna chuan malsawmna hi Lalpa hian a release tawh tih i hriat ve phawt a ngai. Maw hetah hian tunah Lal fapa lo awm ta a, a pa chuan ro tam tak a lo hnutchhiah ta a, mahse chu fapa chuan a pa in a ro a hnutchhiah chu a hriat miau loh chuan a han La thei lo hrim hrim tur lak a chang pawh hre dawn lo a ni. Chuvain tu maw zual kawn kal angai, palain kal angai, e i pain ro tam taka hnutchhia che sin, e lo ro chung lawh re a ti angai a ni. Hrilh tu a mamawh a ni. Chu chu lawm chanchin tha chu Lalpa chu fakin awm rawh se. I pa van a mi Eden kawngkhar khar a awm tawh kha hawng leh tawh e, lo lut rawh le a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Eden huanah chuan engkim a awm a ni. Ka unau, Lal Isua Krista neitute hi kan ri thei lo ve. Thlarau rilru leh taksa a Lalpan min ti hausa tawh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarauah chuan Thlarau Thianghlimin min chen chilh a, sawi hlei thei lo thlamuanna in min chen chilh a, sawi hlei thei lo hlimna in kan luang liam a. Zona bung saria sawi angin an pumpuiah chuan maw tui hna a chik chho vang a, chatuan a nun thlengin a chik chho vang. Khawvelin a neih ve lo, khawvelin a hriat thiam ve lo, thlamuanna kan nei ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmangaihtu hmangaihna kan thinlung an leih bua maw? A hma hian kan mittui hi tla lo thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw mite chuan ṭah belh min ti. Nimahsela Kraws hmangaihna hi hre ve se lang chuan an ṭap velh ve mai tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin i mittui kha sum tawh suh. I mittui kha zahpui suh. Lalpa ngeiin a hlu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlimin a khawih loh hian a ṭah ngawt theih loh. Kan hul a hak mai nia aw. Nimahsela Thlarau Thianghlim in min luah kha a, Pa in min hmangaihna ropui zia kan thinlung an lei buak chiah hi chuan maw. Hallelujah. Mittui hi lo sur mai thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lo duh tak teu chu hmangaihna chu sawi fiah thei lo, chan fiah chi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau thlarau lama hausakna chu hmangaihna min thuamna te, aw khawvel buai nuai nuai a beidawnna kara thlamuan tlatna te, dawhtheihna te Pathian thutiam nghak chhuak tura dawhthei taka lo nghah chhuah theihna te hi Lalpa atanga chhuak asin. Insum theihna te min pe asin. A hma kan insum thei lo. Kan taksa tana tha lo kan lak luh tam tak kha insum theihna min pe. Chu chu sin nun tam chu. Maw? An chhe nuai awm te nen khaikhin ta la a van danglam em? An ni chuan tha lo ti chung chungin sal tang an nih avangin an ti lo thei lo. An tih leh a ngai, an tih leh a ngai a tha lo ti chung chungin an ti leh thin. Nimahsela in Lal Isua neitute chu chung phuarna lakah chuan min chhuah zalen tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kraws thil tih theihna chu chawisanin awm rawh se. Galatia bunga chang khatah chuan bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tawh kha. Chuti chuan ding nghet ula, bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh a ti ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan sual bawi ata a chhuah zalen tawh che. An chhe laka ta chhuah zalen tawh che. Malsawm rim nam i ni tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Setana hian bum tawh che suh se. Lal Isua tai ni tawh chuanin a malsawm rim nam i ni tawh. A malsawmna hi chungah a awm a, chu malsawmna chuan a thui awi zel a nih chuan a um in a um zel dawn che ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Malsawmna i buaipui a ngai lo, Isua i buaipui a ngai. Isua min a buaipui chuan malsawmna chuan a rawn buaipui zawk thin a nih chu. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ka mamawh chu chu sin kha chu sin ti a ngai lo. I ai la hre zawk. I aiin pek che hi chak zawk. I ngaihtuah suangtuah phak aiin nasa vur che duh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kawppui ei buai thin em tha lai. Lalpa ni tana tha tur hi ai la hre zawk tih hria ang che. A ram leh a fel nei dah hmasa la maw? Tichuan i rin phak bakin Lalpan kawppui tur pawh pe ang che. Aw, ka chik thin Bible ah hian Abraham atan nupui hmel tha tak a pe zel. Chhe deuh a pe miah lo ni aw. Isaka tan hmel tha tak a leh a ni leh zel. Maw chutiang bawkin Jakob-a chuan bum deuh a Labana khan mahse Rakili kha kum sarih dang an bei leh a, a hlawh chhuak ta a nih kha. A tha ber hi Lalpan min pek a duh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Umm. Mahse hmelchhe deuh te kan lo lunghnur palh ange. Aw kha lampang kha ni lo thinlung hausakna kha Lalpan a en ber chu a ni. Amah chu ka sawi tum chu a tha ber hi Lalpan min pek a tum a ni. Chu chu a ni, a ram leh a felna kan dah hmasak a, a duh dan hi kan nunah hian dah lal ber ila maw? Thlamuanna min pe rawh ti a ngai lo, thla muang mai alawm. Kan nunah thlamuanna lal, aw chhut rawh, Lal Isua Krista chu remna lal a ni, Prince of Peace a ni. Hallelujah! A bula kan awm ringawt hian kan thla muang ringawt zel. Hlauh tur eng ang pawhin min tuam se la maw? A kianga kan din chuan sakei bak neiin kan huaisen ve tlat. Kan huaisen a ni lo, a huaisen em a min thlamuanin min hliah khuh hneh lutuk hi kan thlai a muang hlet hlet mai a ni. Lir ngei mahsela aw Sam ziaktu chuan tiro a tuite chu phone in phul bulh bulh mahsela kan hlau chuang hek lo ang. Hallelujah! Maw Omicron chuti khati a rawn leng leh e pawh ti mahsela kan hlau chuang hek lo ang. Hri 2 3 a rawn leng dawn ti mahsela kan hlau chuang hek lo ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw ringtu Krista i nihna ah hian ding nghet tawh rawh. Rinhlelh hun a ni tawh lo. Rinna in lungpui Krista chungah chuan rem tha ve lo ang che. Pathianin engatinge malsawm che duh i hria? A hming tih ropui a duh vang mawle. A thu awi te chungah hian Pathianin a that zia vur mawlh mawlh a. A awi ve lo ten an rawn awh ngawih ngawih na tur atana Tlang chhip a khawm ang maw a kohhran te hi min Hallelujah min dap tum tawh a dah dawn bawk Hallelujah Amen Amen Lei malsawmna pawn nasa takin min vur dawn Thlarau lam malsawm sakna chuan min vur mek Rilru thlamuana te hmangaihna te lungawina te changtawk apiang a lungawina te Sum Pathian ve miah lohna te, nei emaw nei lo maw Krista lawmna te, chung zawng zawng chu min pek a duh a ni Lalpa hian. Lal Isua kan lungawina a ni. Lal Isua Krista kan lungawina a ni. Neih tam hi lungawina a ni lo. Tlakchham pawh lungawina a ni chuang lo. Isua neih hi lungawina a ni. Isua neitu chuan nun a nei ni. Jona thawnkhat bunga chang 12 Fapa neitu chuan nun a nei, a ti. Fapa nei lotu chuan nun a nei lo, a ti. Zaninah hian i nunah hian Lal Isua hi a lal ve a nih ngat chuan ka unau a thlamuan a sawi hleih thei lo. Rilru reng reng a hriat che loh khan i thinlung lei ngaihtuahna chu Krista Isua a vensak dawn che lo. Inveng rawh ti lo. Ka veng ang che ti. Hallelujah! I buaina ching fel rawh ti lo. Ka hnenah lo kal la ka ching fel ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. I harsatna kha maw chin chhuah tum suh. Lal Isua pan rawi rawh. Anin a ngaihna a hria sin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ero hallelujah. Chhungkua buaina zawng zawng hi Lalpan a hria. Mahse mawi chhungkua buaipui lo khan Isua buaipui teh. I chhungkaw buaina chu maw Lal Isuan a chinfel sak ang che. Nupa kar a buai em? Isua zawng ve ve teh u. Isua in tawn hunah chuan maw in kir leh chu in inhmangaih hliah hliah tawh mai ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nupa kar rem lo te remtu chu remna lal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pa leh fa te in rem thei tawh lo in thin hrik a, in tui thlar tawh te pawh rem leh tu chu Nazareth Isua Krista remna lal hi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan min ti dam duh. Kan thlarau ti dam a duh. Kan rilru ngaihtuahna hah lutuk thin. Phurrit tam tak nei a, lungkham tam tak nei a, nun hlui phurrit la phur chang chang hi min chhawk zan a duh a ni si. Hallelujah! Lal Isua lungngaihna ber i hre duh em? A dam lai maw a rilru tin a thin chu. Pathian lehkha thu chu ngun takin in chhiar thin a ti Juda ho khan an ah chilh a ni aw. Tihian tunah pawh hian Western Wall ah chuan an Torah an keng a ti hian kipa an khum a, umm an ti an ti an chhiar peih lutuk an hre lutuk. Mahse Nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo, a ti nih chu. Thu chu tisa a rawn chang an zingah cheng a cheng a, kal a kal a, maw a thu an chhiar an chhiar a, mahse thu tisa chang khan a hai si nih chu. Ka unau zaninah hian Bible chhiar chhiar siin Bible in a chanchin a sawi hre lo hian a awm theih. Bible chang vawng a siin aw a thil tih theihna tem si lo hian a awm theih. Hun hnuhnungah chuan maw Tirhkoh Paul kal tlang a Thlarau Thianghlim in a Timothea thawn hnih bung thum chang khata sawi chu ngaithla rawh le. Tin, umm, hei hi hre rawh a ti Timothea hnenah khan. Hun hnuhnungah te chuan hun khirh tak te lo awm ang a ti. A sawi chho zel a ka thur chhuah duh chu chang ngana mi hi ni. Pathian ngaihsak an nan nei ang a, a thil tih theihna erawh an awi lo vang an ti. Ka unauteu a thil tih theihna awi lo Kristian inti kan tam tawh lutuk. Biakinah chuan kal dawn chuan maw smart taka inchei, hmeichhia chuan puan nalh thei leh pheikhawk sang nen, a hmaiah hian enge an hmel tak pawh hriat lo khawp a intat nen, Maw sam pawh ngil pawh an ti kir a, ngir ke a aw khang zawng zawng kha a eng eng nge rawng te an hnuai a, nal an tum em em a inlan a ni mahse lei maw lem an chan hnuah chuan an haw chiah hian an ze dik tak hi lang nghal. Ngaw rawh haw hun a nghah ngai lo, biakin dai pawn an chhuah hian cigarette an phawrh a zumin sahdah hmuamin sahdah an phawrh a, Eta ṭhing khan paih a, chuan a thar an dah lut leh a. Ka unauteu kha kha nun thar nei zia a ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Biakin an awm chhung khan lem an chang tihna a ni. Kristian chu khawi hmunah pawh Kristian a ni tur a ni. A pindan chhungah Kristian tur a ni. A hnathawhna hmunah Kristian tur a ni. Aw, lei a leiin, a inhlawh fakin, Hlawhfa a chhawrin a rinawm tur a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vai hlawhfa ruai a hlawh pe duh miah lo te in awm a nia aw Mizoramah hian. Lalpan a hria cheu, sim hlo ang cheu. Nun tam nei tur chuan sual simna hi a ngai tlat. He nun tam nei tur chuan kalsan tur hi kan kalsan phal si loh chuan e. Zarinah hian sawi kur duah mah ila ral khat hriatin Mosia ang khan ramtiang hmu si ni lut lo dawn tlat. Zoram thar Zoram thar ti ti ho hi maw a tam tak an lut dawn lo. Makin ti em? Nang kha tunge maw i nih le mi tih takin. Krista Isua an awm si loh chuan Kristan amma mite tana buatsaih hi engah nge maw an kil ang le? A ruai chu amah buaipuitute tan a sin. Amah phuah tuarpuitute tan a sin. A tawrhna tawmpui peih si lo a maw? Kalsan tur a tih kalsan phal si lo a maw? A malsawmna huamhap taka ṭham tumtute hian an ṭham pha dawn lo. Hmuin an hmu anga, bengin an hria anga, chu zawng chu ni mai. Nimahsela mahni nun inphatsan a, Kraws a khen beh tura kan duhamna te kan chin ral tura kan pek phal a, Lalpai thu ang zelin ka nu ka nunah hian lo thleng rawh se. Ka chan dawn a nih pawn ka chan mai ang. Ka tuar dawn a nih pawn ka tuar mai ang. Ka mualpho dawn a nih pawn Lalpa ka ai mualpho tawh kha mawle. Kei tawrhna ve zawng Lalpa nep lutuk. Saruakin Kraws ah min la khai kang hlei nem le. Ka unaute u zaninah hian Lal Isua tana tawrh hi kan va han nei nep em. A hma kan din hunah hian enge maw kan sawi ve ang aw? A hming avangin vawi khat ben pawh hi kan tuar tawh em? Kan hmaiah hian min Krista avangin chil an chhak tawh em le? Kan nei hi min chhuhsak ve tawh em le? Enge i tawrh? Enge zaninah hian i hmangaihtu tan hian i tawrh ve? Kaunau he malsawmna rama lut tur chuan cross kal tlang a ngai Lalpa chu fakin awm rawh se. Cross a chin ral lo chuan luah pawh ni se a khaw loh pui tho tho dawn. A chhan chu maw malsawmtu a bei nghet lo chuan malsawmna kha ruh ruih chilh leng a. A malsawmna ringawt kha buaipui leh dawn a ni. Tlangval te u fimkhur rawh u. Nupui ka duh, nupui ka duh in tia pe ta cheng cheu a, in hlim leh chuang miah si lo. Tlangval pakhat pawh an ti lo. Zantin a han Bethel thina tlangah hian nupui a dil a ni awm e. A nei ta cheng a, i hlim em an tia, hmm a ti. A hlim vak lo a ni. Ko nau buaipui hle hriang a ti a hlim lo. A chhan chu Jakopa ziakah chuan min lo hrilh leh a nih chu, in dil a in dil dik lo avangin in hmu lo, in nawmsakna turin in dil a ti. Ko nau teu malsawmna sawi hi chu nuam alawm. Mahse langin maw malsawmna dawl zo nun nei lo hi kan tam lutuk. Tlem te min pe dawn sela a mai tur hi kan tam lutuk. Min an vur hlek se langin u mai tur hi kan tam lutuk. Zanina hian a malsawmna hi a petu ai buaipui tawh anih chuan milem biai ni. Sim rawh. Hawi kir la hmangaihtu a petu che hnenah khan kir leh ang che. Lalpa rilru hi na thin tiro. A fate min duat a min vur hi a chak asin. A chak zia ka hrilh ang cheu. A thutiam pakhat chauh kan thur chhuak ange leh pek ana. Luka bungruk chang 38 ah chuan pe rawh u tichuan pekin in awm ang a ti. Sawma pakhat te, sawma pakua tang te a nih chu. Aw, sawma pakhat hi chu ta nia i pe lo, a tai va dah mai. Pakua tanga phal taka rethei te leh maw chanhai zawk te hnena tanpuina tur i pek a hi i pek a chu ni. Aw, sawma pakhat hi pe in ti suh. I ta ni lo hrim hrim. Tichuan chu chu pe ro tichuan pekin in awm ang. Pathian rilru hi he changah hian a lang thin. Min vur a chak zia hi maw. Pe ro tichuan pekin in awm ang. Thahnem ngai tak a teh a. Maw. Tunlai sumdawng chu thahnem ngai lo tak hian an teh a. Mahse Lalpa ve thung erawh chuan thahnem ngai tak a teh a. Beng muka chu thahnem ngai taka teh tawh hnuah chuan beng muk sawi muka liam zawi zawiin in malchungah an pe ang chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hi malsawmna hnar a ni tih hre duh em? Job-a kha maw khawchhaka mi ropui ber sin a ran rual nei ringawt pawh kha turu lutuk beram ringawt kha sang sarih a nei nih chu beram beram pakhat hian lei dawn teh market ah hian a market rate va chhut rawh Google ah khan a lang mai ang. Tunlai pawisa ṭin chu chu chhut rawh sang sarin han pun tir la. Sebawng tuak zanga tuak awmzia hri em pahnih sang khat a nei nih chu. Bawng pakhat ringawt hi a man a to lutuk. Chungte chu a nei ni. Chuvain a hausa em em a fate khan ruai hi an inchheh chhawk reng ringawt mai ni. Mahse leh inzawpa chuan a pawi Pathian pawhin sawi takin a ti a, an vaia a hming hmerin aiawhin inthawina hlana Lalpa i pawi an lo sawi anih chuan ka faten ngaidam ang che aw a lo ti thin anih chu. Joba khan malsawmtu a buaipui a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain malsawmna in a ti buai dawn lo tih Lalpan a hriat avangin a lawm a vur! Lalpa chu fakin awm rawh se. Kaunau zaninah hian inchhut rawh. Lalpa hian i duhthusam hian an vur ta chiah sela, i chhe mai ang em? Pathianin i thinlung duhthusam hian pe ta chiah sela, i boral mai ang em? Malsawmna ni si lo a ni tawh chu chu. Chuvain i zawh tawk te tein a pe che a, tizawngin ka sawi duh. A malsawmna vur che chak hian nasa si a, i dawl zawh hi a la nep ropui si a. A rilru hi a hah thin awm tiraw? Pa in a fa hi maw a duh apiang pek a duh a. Nimahsela naupang kum sarih mi hnenah khan Maruti 800 chabi pe ringawt sela eng atan mah la ti lo. Cycle te reuh te bak a la khalh thiam lo. Hrethiam em tikhan. Tichuan a puitling anga rilru lo puitling anga motor khalh a thiam hunah chuan chabi a pe mai dawn alawm Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Lalpan van tukverh te hawn min hawn sak a, min vur hi a chak a. Nimahsela na fate hian ti reuh te maw rinna ah hian kan chhang lo lutuk hi, a malsawm nei kan lo dawl zo lo lutuk hi min ven nan zawk hian a tawk te te hian min pe thin. I hrethiam tawh em tikhan? Zaninah hian Lalpa vur thei leh vur tihah khanin keimahni nawmsip bawl nan a ni tawh lo. A ropui nan a ni phawt a, midangte tana malsawmna kan nih theih nan a ni bawk. Lalpa ta dawng tawh chuan Lalpa thinlung a tawmpui a ngai lo. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh a ti phawt. Tichuan i thinlung duhzawng te chu pe ang che. Pathian thu i fing asin. I duhzawng te chu pe ang che nga, tichuan Lalpa lawm rawh a ti miah lo. Lalpa lawm hmasa rawh. Lal Isua i buaipui berah nei rawh. I nei emaw nei lo emaw Lal Isua hi nei ber la. Amahna neih let hunah che chuan a vur ang che anga a vur khan a ti buai dawn lo che tih a hre tawh. A sawi chu hetah chhuak rawh se tih chuan a chhuak mai ang. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, Hallelujah. He tisa malsawmna ngei pawn a ram la tur te, a ram tana thawk thlawk tur te hian Lalpan min vur a chak tawh asin. Mahse dawl zo kan tlem lutuk. Nuai khat kawl tir tlak loh hi kan tam lutuk. Buai nghal ringawt. Sing hmel hmu a meng dava nghal ringawt tur hi kan tam lutuk. Chuvangin zaninah hian malsawmna dawl zo nun nei turin Kraws chin ralna kal tlang ang che. Lalpan i duhamna zawng zawng kha sikia chantir thlengin thiahna ramah kal rawh. Nangmah pawhin hre chang tawh lo khawpin, Aw ka dawng a nih chuan tunge ka tanpui ang aw? Hrethiam em? Kha rilru kha i put a chuan. A rilru i tawngpui chuan engah nge maw pek lo ang che le? Lalpa chu fakin awm rawh se. A pe chak lutuk che. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. In pawh hi maw ropui takin sak tum ringawt mai ila, ropui taka sa tura a tir atanga a lungphum kan rem si loh chuan a chim kha na mai mai. A sawp kha na mai mai. A chhunga cheng kha ralmuan thlak loh. Engvangin maw? Chhawng sawm sak a tum chuan lei hnuaiah chutianga thuk leh nghet leh rinawm chuan lungphum phawt a ngai. Mi tam tak chuan heta a lang lama malsawmna in thlir an awt ve ringawt zel a. Thlarau lam pawh nia ka sawi, tisa ringawt ka sawi lo a ni. Pathian mi hman te, ui a khawih ringawt pawn an dam, an tu dual dual, damna an chang, tam takin Lal Isua an ring. Mahse maw kha dinhmun a thleng tura a foundation rem tura Lalpan a sawp nasat zia kha kan hre tawh lo reng reng. A chhia nasat zia kha kan hre tawh lo reng reng. A tihmualpho nasat zia kha an hre tawh lo reng reng. Thu awina bawi a kal dawn nge dawn lo tih a fiah nasat zia hi kan hriatpui tawh lo. Helai Pathian mi hman a nih la leh mi tam tak chawm thei dinhmuna a din hnuah khan kan hre ve chauh. Kum engzah nge lo hrual, a rinawm dawn nge dawn lo tih vawi engzah nge fiah tawh kan hre lo. Abrahama kha chi tam tak te pa ni tur chuan maw a fapa mal neih chhun Isaka kha hlan a ngai sin. A derin a hlan lo, a vit lo chauh. Tah chuan Lalpan a tawk a ti ta a ni. Ka hre tawh e. I fapa mal neih chhun pawh ka tan i ui lo avangin. Hallelujah! Hallelujah! Thinlung te fiahtu Pathian hi i hmelhriat teh ang u. Lalpan i neih a duh lo. I thinlung kha duh. I phal em tih kha ni Lalpan a hriat duh chu. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa lakal ui kawm te u har ro. In ui kawm chuan maw chhandam chuan in awm tho anga mahse in re thei dawn. Testimony ka share ang cheu nga a hming ka sawi dawn lo a chhan chu thian thuruk a nia amah chu reverend a ni tih te kha ka sawi ang. Tichuan vawi khat chu A nupui kha thil phal em em a, a thil hi dawng reng mai a, present puan an ti, chu an tih kha an ti, an rawn pe reng mai a mi hian a ti. Tah chuan a vawi khat chu ka vui ve ta deuh a ti. Lalpa anga ti kan nu hi vur i vur a, thil a dawn a dawn bik a, kei hian ka dawn ve ngai lo. Lalpan tawi tein a chhang, I ui kawm em alawm ti. Kona Pathian Lalramah chuan maw ui kawm apiang hian an ngah miah lo a nia aw. Ui kawm chuan ngah awm tak tiraw. Neih zawng zawng khawl ṭin ṭin a chuan ngah viau awm tak. Mahse leng tlak ranna a ni zawk. Pathian tana thil phal apiang hi Lalpa hian an chung an lawm avangin an dawn sen loh pek zel a chak. Lalram kalphung hre rawh! Pathian Lalram lo thleng rawh se nangmah khan a rilru han tawngpui ang che. Aw! Chuan uikawm rilru i put chhung chuan i lakah a uikawm ve mai ang. Chu chu ni mai. I thil phal chuan e, a thil phal zia hi hmu mai ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse rilru kha dik rawh se. Umm. Hausak tuma thil phal ni lovin maw i bum dawn lo hrim hrim. Mi ver vek pa. Thenkhat chu khatiang khan awm ve ania aw. Pathian Lalram hi investment company maw ti tlat. Dividend leh interest neih dum tum deuh tlat. Cheti zat chu ka invest a. Fa sumdawng rawh. Sumdawn a hmunpui a ni lo. A Lalram a ni. Phal taka mahni inseng so a pe te chu Lalpan a hria. Malsawm leh beisei let nei miah lo a ral rei a Lalpa tana inpe phal te hi a hria a. Chungte chu an rilru a dik avangin maw an dawn chen lo hi pek a tum lo. Lalpa chu fak i ram rawh se. Lalpa chu fak i ram rawh se. Chu chu kei chu ka chak a ni maw. He khawvel mite mit hmuah ngei hian Lalpan min han vur tak tak sela mite hi. Chu chu khawvelin rawn hmu sela. Bible hi a taka kan nunpui hunah engmah hnialna tur an hre dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Theory ringawt kan hrilh chuan maw, practical hmuh tur awm si loh chuan a thil tih theihna te, a hmangaihna te, a tlawmna te, a hausakna te sawi sawi mai ila taka kan chen si loh chuan i neih ve phawt loh chuan engtin nge maw i hmin ang le? Philosophy zawngin Hindu pa hian bei teh i aiin i a ril zawk mai thei. Hnial khanna tur an hre lutuk. Mahse maw, hnial theih miah lo chu Krista nun tak an hmuh hian chu chu an thluak ina hriatthiam phak bak thil a ni thin. Pu Chuangliana in a sawi hi ka la hre reng a, Kolkata-a an Bengali society a an elite kan ti tawh mai ang chu, an mi hausa mai pawh ni milian hma khawsang atanga pi leh pute atanga milian lo ni tawh, intellectual i thil hre em em eng subject pawh sawipui la tui taka sawipui theih tur ang khawp a, hriatna zau leh ril chhui peih ang chi te zinga pakhat chuan Kristian te hi kawng tinreng ah an thurin kawngah hian hnial ka cho a ti. Mahse maw ka hriatthiam theih miah loh chu Kristian pakhat leh a un enge heta Kristian dang pakhat la inhmu ngai lo an han inhmu a, unau kum tam tak inthen tawh ang mai an inhmangaih a, an inlawm thei hi ka hrethiam thei lo a ti a ni. Ka unau te u, Lal Isuan, nangnin keimah ka hmangaih chu angin inhmangaih chuan chumi ah chuan ka mite ka zirtir te in ni tih miin an hria ang a ti. Ka unau te enge nun tam hi kan inhmangaihna hi sin. A har lo, Pathian thupek hi i unau kha hmangaih rawh, vervekna tel lovin, phakar loin, beisei nei ran chung ni lovin. Hmangaihna Pathianin a luah khah che avang khan hmangaih lo thei lovin a siam ang che. I nuna Lal Isua lal tak tak chuanin hmangaih loh hi i nei thei lo zawk ang. Huat kan ngah lutuk hi Krista lal loh vang a nia maw? Rem loh kan ngah lutuk hi Krista lal loh vang a nia. Chu nun chu nun rethei a ni. Nang Pathian saruak rethei, mitdel lo kal rawh a tih kha. Chuvangin Lal Isua in a luah kha nunah chuan hmangaihna i a luang liam a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Amah thlamuanga a bula awm pawh thlamuan thlak a nih chu. Hallelujah! Hallelujah! Aw Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangmah awm Lal Isua hi mi intem an chak asin. Nangmah awm remna lal remna leh thlamuanna hi mi intem ve an chak asin. Thlarau Thianghlim ai khuah khah liam chuan maw i va thlamuan chiam a ngai lo. I bula an rawn awm ringawt khan an thlamuang mai ang. An nun a hahchawl nghal mai ang. An harsatna te kha min hrilh rawh tih ngai lovin maw hrilh chak zek zekin an rawn sawi zawk ang. Ka unau duh tak te u, nun tam kan neih hi a hun ta. Khawvel hi rilṭam a ni, a tui hal a ni, a mamawh chu Lal Isua a ni. Isua i neih si lo chuan engtin nge pek ang? Amah i hriat si lo chuan engtin nge chanchin i hrilh ang? A bain mi chanchin i sawi dawn. Nitin amah nen a leng dun chuan a chanchin bak sawi tur an hre lo. An ka chu a chanchin in a khat liam a, an thinlung chu a hmangaihna in a khat liam a, an rilru chu a thu in a khat liam thung a ni. A khar nan Zohna bung 15 chang sarih. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahni awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin awm zel ang. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Kan pa kan lawm e. Ropuina te kan chawimawina te kan hlan a che. Malsawma kan awm theihna tur atana nun min petu lawmthu kan hrilh a che. Thlarau lam malsawm sikna tinreng a Krista Isua min vultu kan Pa lawmthu kan hrilh a che. Malsawm dawngtlak nun nei turin min chhiat ang che. Tisana leh duhamna leh mahni hmasialna tenawm tak Setana zia hi Kraws hmangin chingral la, Thlarau Thianghlim in min luah khat la. Lalpa, nangmah leh midangte hmangaihna in min luah khat ang che. Tichuan, malsawmna dawngtu mai ni lovin, malsawmna luan chhuahna hnar kan lo ni ve thei ang. Lalpa chutiang atana buatsaih chu kan ni reng e. Khawvel engin ni e, Tlangchhip a khawm chu thu ruk thei ni lo. Mi inkhawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo. A dana chuan an dah zawk thin. Tichuan inchhunga mi zawng zawng en thin. Chutiang bawkin in en chu mi mit hmuin eng rawh se. Tichuan in thil tih that te an hmu anga in pa Vana mi an chawi mawi thei ang. He thu hi Lalpa Zofa te zingah lo thleng rawh se. Isua hmingin kan dil e.